Zanin November ni som sang ni som ni le panga khan red fort pona bompuak ri hriatani a chanchin bot sei mek lai hian mi som pathum an thia mi engemaw zatin hliam an tuar bawk police le fire brigade team te chu a hmunah hian an thleng ngala bumpua chan le anin a dik tak ero hriat chian alani lo Delhi Haryana Uttar Pradesh Uttarakhand Bihar le Mumbai a high alert ti chua ani to bawk Delhi Indira Gandhi International Airport po high alert da ani bawk news agency NI na tarlan danin Delhi Fire Department chuan Red Fort Metro Station Gate number 1 bula kar puak chungchanga kol an donga hemin hu hian lirthei pathum pali vel po kangmei chuak a hian chiatna an tok ve bawk ani kangmei chuan hmunah hian vain fair tender pasari an thleng to a Delhi Police Special Cell atangin team pakhat point a hmun hi an thleng to bawk India Rama Anti-Terror Agency lian ber National Investigation Agency NIA Central Armed Police Force National Security Guard NSG te chuan tual chung police apui turin bumpuan hmun hi an thleng ngalani he thil thlen nu hian Indian Home Minister Amit Shah chuan Delhi Police Commissioner chu abe ngala NSG NIA Forensic Department a team te chu a hmun an tlan pui ngalani Delhi thil thleng chungchanga hian Home Minister hian IB Director hi alabiak chun zom zelani Prime Minister Narendra Modi chuan thil omdan angei to a Delhi bompuak thi te chu ator pui thu a soi Modi chuan Home Minister Amit Shah le official dangtenen thil omdan an en non to thu a soi zanin tlai lama Delhi bompuak awanga an hmangai tak tak boral ta te kan tor pui tak zetani ati a liam tor te chu a hma theng beradam chuak turin du sakna a hlan ani tin hliam tuar te chu thu nei tu ten an pui mek thu a soya Home Minister Amit Shah le official dangte nen thil omdan thlir let na an nei mek thu exa apos ani he thil rap thak tak thleng hi changin party thang thanga political try tu te chuan he thil thleng hi an dem thu an soi ngala thi te chu an tor pui thu an soi bok Lok Sabha Leader of Opposition le Congress MP Rahul Gandhi chuan bompuak hi lungai na thuk tak le ngei tu om tak ti in a soya Gandhi chuan ex aposa hexen rap thak taka hian mi tam tak nunna chan na hi alung chiat thak hle ani ti he hun lung chiat thak takara an hmangai tak tak te boral ta te chung ko lungai tak tak te nen kan ding du na kator pui tak zetani liam tor zong zong te hi arang theng bera andam le ngei ka bei se ti bok he thil rap thak taka wanga lungai na lan tirin Defense Minister Rajnath Singh chuan Delhi Red Fort puak chu apoi hle a karil ruati boy hle ani ti he lungai na sa takara hian mi thi chung te kator pui tak zeta liam tor te dam thoi turin ka tong thai ni ati Congress try to Priyanka Gandhi Vadra chuan he thil thleng hi thin lung tina tak ti in a soya lungai na tok chung te chu ator pui thu a soi tharau boral to te hi pathian in thamuan na pero se lungai na tuar chung te kator pui tak zetani liam tuar te dam thoi turin ka tong chai ti in exa aziaka Jammu and Kashmir Chief Minister Louis Mehbooba Mufti chuan social media platform exa Delhi khopuya kar puak rap thak tak mi pariat nunal hlut tak tak chana le mi tam tak hliam tuar chungchang ka hriat hian kamang hle a kalungai hle bok ka thin lung takin an chung kwa an hmangai tak tak te boral te chunga he lungai na thlenchan hi hriat chhuat thuai ni ro se ti in a soi West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee chuan exa New Delhi bompuak rap thak tak chungchang ka hriat hian kamang em a an hmangai tak tak te boral chung kwa te chunga ka thin lung ana hle a liam tuar zong zong te tan chakna le dam thuai turin ka tong chai ni ati he thil theng chungchanga hian Odisha Chief Minister Louis Navin Patnaik chuan social media Red Fort bula bumpua ka wanga nunal hu tak tak an chan thu ka hriat hian kalungai tak zetani ka ngei tuana le tong chai na chu an nei ber le mangai tak tak te boral chung ko lungai tak tak ne na ani liam tuar te dam thuai turin ka tong chai ni tina ziaka Aam Aadmi Party National Convener Arvind Kejriwal chuan Delhi Red Fort bula lir thei bompuak chu a hle om hle ati Red Fort bula puak thu thang hi
a hlom hle ani mission khat point anun na an chan nia soi nia hei hi alung chia thlak hle ni ti in casual chuan exa apo sani casual chuan police sokar chu bompua chan chu zirchiang hal turin ka nge na a hnungah hian inrolhna awmem ti chui chiang turin ka ngen bawk ani ati Colonel Rajyavardhan chuan a tuar tu te alein a thua soya Delhi khopuya bompuak tu thang hian ati mang ang hle a alungai hle bok ni in a soi an hmangai tak tak boral to chhungkwa te hi thinlung takin kator pui tak zetani he hun har sa taka hian atuar zong zong te tan chakna le muan na dil na chong chai na ka hlan ani liam tor te tan dam na rang le tluang taka du sak na ka hlan ani ati a Om Shanti chuan Red Fort a bompuaka ho Union Home Minister Amit Shah chuan ground na thil om dan chu anga event hlen in a soya Delhi Police Commissioner Satish Golcha chuan anin ko mek ni in a soi bok bompuaka wang hian chanchin bot seilai hian mi som pathum an thi to a mi engma zatin hliam an tuar bok Delhi Haryana Bihar Hyderabad Uttarakhand Uttar Pradesh le Mumbai rampuma high alert ti chu ani to bok news agency NI na tarlan danin Delhi Fair Department chuan Red Fort Metro Station na gate number 1 Bula Park kara puak chungchanga kol an donga hemi nu hian lirthei pathum atanga pali vel po an ka anga chiat nan tok bok fair tender zong zong pasari chuan a hmun hi an thleng to ani Amit Shah chuan Red Fort puak chungchang chu chipchiar takin a soya voin tlaida sari vel khan Delhi Red Fort bula Subhas Mark traffic signal a Hyundai i20 car a bom puaka wang hian ke a kal then khatin hliam an tuara lirthei then khat ati chebok report masabera chuan mi then khatin nunna an chan to ti atar langa bompuak thu an dona tanga minute som chungin Delhi Crime Branch le Delhi Special Branch atanga team te chuan a hmun hi an thleng ani tuna hian NSG le NIA team te baka FSL te chuan uluk takin an chui chan nga leni abul hnai CCTV camera om zong zong endik vek turin thu pek pek ani a Delhi CP le Special Branch in charge te po kabetto bokani ati a amuna hian Delhi CP le Special Branch in charge te an mek ni in a soi thil om thei zong zong kan chui meka thil om thei zong zong ngei tua chungin uluk takin kan chui don ani option om zong zong chu chui hal vek ani ang result chu mipui hma kan hlanang he hmuna hian reilo te a kakal dona damdo in pok tlo ngal don ani ti in a soi heti mek la hian media lian te chuan counter terrorism hlotlin na lian taka JNK police stand in the state le transnational terror module an boost na a firfiak pol JSE Mohammed JEM le answer Gatswat ul Hind agu te ne na inzom chung chang nen he thil thleng hi an mebel meka Jumen Kashmir le state danga an thurwal pui te zon na nei ani awangin ro man siam tu te man an ni a ral thuam le puak thei thil da khom na hmun lian tak an mu chuak bok investigation team le analytical expert te tan chuan hebe na a ngei nom tak chu Al Qaeda ne na in zom Islamist helpol ansar gazot ul Hind agu inrol na hiani he pol hi Kashmira an thokrim hle a until tumber chu Sharia dan waya Kashmir chu independent Islamic state anga siamani kumsang ni som pasari July thla khan Islamist Kashmir firfiak le in lak chan du tu shwai tu mipuin Zakir Musa tia shiatlar Zakir Rashid pa chuan ansar gazawat ul Hind adina hemi thavek hian Musa hi Al Qaeda sel siam thar answar gazawat ul Hind ho tu atan ruatani Zakir Musa hi Burhan Wani Nwaya Jumen Kashmira firfiak zongzong zinga mi ani a alumana po India poisa magdawai khat chiarani he Polian Kashmir pumpuya India sepaitele sokar official te bei voi egamaza chu mopurtua anlo in chhal to ani Jumen Kashmir police chuan Dr. Anman atanga thu chua siamin voin khan Haryana Faridabad firfia ka che tumna lian tak anlo mu chuak to a investigation team hian National Capital Delhi bula khopui chunga timers thu ba ka ammonium nitrate cases thum som nga
assault rifles le silai mu an mu chuak ani he thu hi Kashmiri doctor Adil Ahmad Rathar an apea Srinagar firfiak pol JCE Mohammed hom na poster adania pu ani awangin man ani kan talan mek angin tuna thil thleng mek a hian mi som pathum an thi to a mi engemaw zatin hliam an tura police le fire brigade team te chu amuna tuna hian an awm mek a bumpuan chan le ani na dik tak ero hi thiat chian alani lo ani